Hla leh a phuahtu Awle tun tumah chuan hla leh a phuahtu chungchang kan luhchilh leh dawn a, tun tuma kan hla luhchilh tur hi Lalthansanga Ralte hla phuah Min Phuar Vawng Vawng tih hla kha a ni dawn a ni. Awle he hla lo pian chhuah chhan kan sawi hmain a hla thu hi kan chhiar chhuak hmasa ve hrim hrim ang e. A chang khatna, hmangaih biah thu hlan che ila, rem tak ang maw ka di bawihte, ka ngai em che ka di bawihte, ngaihlai ka bang thei si lo che. A thunawn, Aw i sak hming hian i zun leng a chawi zo ngei duhlai ngaihzual. Khua hmun dimah ngaih a na a, chhingkhual a di min phuar vawng vawng. Chang hnihna, khua lo tlai a, ka dawn thin che. Tlei dang run belh zai ka rel lo. Ka ngai em che, ka di bawih te. Ka tham vel e, nang ngaih vangin. Chang thumna, ti hian ka han dawn kir thin a, duh thuleng tin kim ka sam a. Hringnun han zir leh ilang aw, ka sawm ngei ang dam chhung atan. Kha hla thu mawi tak mai kha engtia lo piang chhuak nge ni tih kha tunah chuan kan luhchilh chho tawh dawn a ni. Ngun takin min lo ngaihthlak sak theuh dawn nia. He hla a hun laia Zoram leh ram dang Zohnahthlak te deng chhuak Pu Lalthansanga Ralte phuah amah leh zaithiam dang H Zaitluangi, H Lalthakima leh Johan H Lalmalsawma ten thiam tak maia an sak hi Mizo thangthar zual tih loh chuan kan hre viau hlawm awm e. Tin, thangthar te pawhin tun thleng mai hian kan la tuipui em em mai a. He hla hi a phuah fuh hle mai a, a phuahtu Lalthansanga Ralte hian heti khawp hian Zoram khawvel hi a deng chhuak ang tih pawh a rin ka ring bik lo a ni. Hla reng reng hian phuah chhan a nei theuh mai a, hla phuah chhan nih hi a hluin a ropui em em mai a, mina zawngina an neih theih loh a ni a. Tin, mi bik nih te pawh a ngai niin a lang a ni. Hmelthat leh pian mawi vanga hlawh chhuah ngawt thei a ni lova, van neih a ngaih rualin hmel leh pian chuan a zir viau chu a ngai tho mai. He hla phuahtu Pu Lalthansanga Ralte hi Sialsuk khua ni tih lo hre hmasa ta ila, he hla a phuah chhan duhlai ngaihzual erawh Sailam khawtlei tir hmel tha zet mai a ni thung a ni. Sialsuk khua hi Zochhum leh Tiauchhum chiah phak loh boruak tha tak mai a ni a, nula hmel thatna khua tia hriat lar thin a ni a. Chutiang zawng zawng khuma he hla phuahtu hian Sailam nula an hmu hi a hun laia he hla neitu man to dan tur chu kan ngaihtuah thiam mai awm e. Duhlai Ngaihzuali hian Nulat pawh la hre mang lo. Tleitir te a nih lai hian Sialsuk khuaah chuan school sport in a kal ve a, mi hrang tan chuan tleirawl, chhaih rual vel te pawh a ni ve tawh mahna, an in lamah erawh u nula pahnih a nei avangin naupang ang mai hian a la khawsa a ni. Sialsuk kawn venga Pi Lalchungi te kawta a thiante nen an kal lai hian he hla phuahtu Pu Lalthansanga Ralte hian a lo hmu fu hlauh mai a, a nghing lawih mai a. A thinlungah thih ni reng a nei thei ta tlat lo mai a ni. Kum sul te a vei pawh chuan a thinlungah a cham ta reng mai a. Lalthansanga hi mi huaisen tak Ramvah te pawh nuam ti tak mai mi ni a, chhun leh zan pawh ang khat anga ngai mi niin ramhnuai a riah mai pawh a hrat hle mai a, a nupui hnenah pawh zan thum vel a bo hma chuan ngaihtuah hran lo turin a chah mai thin a ni. Khaw inthenawm ta chu kan ramvahna atangin Sailama hnai zawk tih a lo haw zawk chang te a nei ta fo mai a. Sailam kalna tur chhuan lam a nei thei ta viau mai ni awm e. Duhlai ngaihzual vang nge tih chu tuman an hriatpui lo va, amah chauh chuan a hria a ni. Duhlai Ngaihzuali hi Pu Liankhuma leh Pi Hualthangi te fa a ni a, an zia a zavin inleng chuangkai an ngah thei hle mai a, an fa ten an lo zir bawk nen. An nuta Pu Lanlenga chuan sa a kap thei hle mai a, an rapah sarep awm loh lai reng a awm lo an ti thin. A inleng te hian pawtthla in an rawh a, an ei vel mai mai thin a ni. Mitin mai hi an inah chuan an leng em em vek mai a, chhungkua chauh pawhin awm lai an nei hman lovin an nula te lo hmel duhtu tan pawh hian han biak falna hun hi a vang em em thin a ni. Pu Thansanga chuan duhlai ngaihzuala chu veiin a thinlung duhthusam ni mah se tlangval anga han rim tak tak a, han buaipui tak tak turin nupui fanau a nei tawh si a, a hla chang tawpah pawh a sawi ri ta reng a, a duhthusamah chuan hringnun han din that leh a, damchhung runlum nuthai atan han sawm a duh hle mai a, helai chang hriatthiampui fe fe hi kan awm awm e. Hun leh ni a liam zel a, duhlai ngaihzuali te chhung hnai tak an thenawm mai a mi a boral hlauh mai a, khawhar inriak pawh an la neih nual laiin Pu Thansanga chu a lo zin leh a, Sailam patlawm ngai Pu Ralthuama fapa Pu Ramtiammawia te pawh tleirawl an la ni a, Pu Lalthansanga te nen hian an inhriat that em avangin Pu Tiama mutbu tawmin khawhar inah chuan riah ve a tum ta a, a thinlung a reh thei lo sak hmel a hmu leh chu mut zai reng rel lo chuan perhkhuang chawiin a zai ta a. Pu Tiama pawn a bula mu tur ber a zai takah chuan tawiawmin a hla thiam ve lai lai chu a lo zawm ve bawk a, tichuan an zai tlaivar ta thak mai a ni. Pu Thansanga hian pa a ni tih a inhriat avang hian a vei em em tana a tih theih tawk awm chhun leh a tawp nan a ti ve deuh nge a zai dawn hian Pu Tiama bulah chuan tui tak chuan a mu thei bik lo ang a ti a ni awm e. Amah duhlai ngaihzuali ka zawh leh pawn hemi zan hian chhin khat pawh a chhin bik loh thu min hrilh a ni. Tichuan, he hla Zofate deng chhuak chuai chuai thei hla mawi tak hi a lo piang chhuak ta a ni. Awle, tunah chuan min phuar vawng vawng tih Lalthansanga Ralte phuah H Lalthakiman mawi taka a sak chu in ngaithla ho teh ang. Thlalak ka rawn dah hi he hla phuahtu Lalthansanga Ralte leh a hla phuah chhan Duhlai Ngaihzuali te chu an ni e. Ka ngai em che ka di bawihte ngaih lai ka bang thei si lo che. Aw i sak hming hian i zun le a chawi zo ngei duhlai ngei zual. Khua hmun di ma ngaih a na chhingkual a ti min phuar vawng vawng. Khua lo tlai a ka dawn thin che tlei dang run bel zai ka rel lo. Ka ngai em che ka di bawihte ka tham ve le nang ngaih fang hian. Aw i sak hming hian i zun le a chawi zo ngei duhlai ngei zual. Khua hmun di ma ngaih a na chhingkual a ti min phuar vawng vawng. Ti hian ka han dawn kir thin a, duhthu leng tin kim ka sam a. Hringnun han zir leh i lang aw, ka sawm vel a dam chhung atan. Hming hian i zun le.